kumsang khazakwa somnga pali khanin Oral Robert Sachuanin hun nununga pathianina atna tho aron thlendir dan tur heti hian asoya hun toblama chuanin Mission Field munshang shang foreign rama tepo aniang chuta chuanin pathian tharau na thon na satakin aron thlengdona ringlomi tam takte chuan lali swat tharau thiang hlim khoina anchanga anthin lunga lali swan thu asoina chuanin harna anchang to donani tin Mission Field shang shanga hianin voinia kan hmu ngai lo thilmak tak tak te aron thleng chhuakanga damna te swal phuarte ti zalen na le chan chhuana te po aron thleng donani chutianga thil ro puile thilmak thleng chu history a hian kan la hmungai lawang tinlal pan thil panga min hmu tir zinga apanga na chuanin khovel pumpuya ringtu te hne na hianin harna hnung aron thleng donani chu harna chu pon lama langa riklhuai ang hi ani lawa amma ero chu chungril lama harna ani donani berampu chuan a beramte a kawanga a beramte chuan a o chuan siang kan she chewanga polram denomination sangkhat chuang he khovela hian oma kamdam chung hian le kadam chung hianin heng pol zong te rin na shan le doctrine shang nei te hi huang khata anun lu za hi ka hmuman kher lawang tin chu ka bei seidan ani bok lawa ka thil thira po ani heklau kein ka thir zo ka chu hei hi ni chung zong aya ro pui zok chu ania pathian ina min hmu tir chu hei hi ani ama mi te a chuanin an thin lunga tharau thiang him mei al aron omanga engkau shan lemo eng denomination a po omma sela chu an sianga hun hnunga harna alo thlen theina turin tharawai ro chuan mun khatin anom thung don si ani ole tuna kathu soi tur hi ngun taka longai thaturin ka du sewa lalpa hianin he thu min shil hianin ka thin lunga hian chiang tak hian ka siani apakhatna chuan pathianin khovela atomic energies indona atana an man hi man theilo turin asiam dona atitlem donani chu engtin nge niang ti ero chu ka shelau mishing chuan hengral thwam mang hianin amale ama chu a inti che theite me omai ama ero chu he chhuana a hi chuanin mishing hian amale amai 90 chedon lau he chhuana hi chuan mishing te hian an mani le an mani ani chelawanga chumi ti chiatna alo thlenna tur chu armageddon na ani chu da chuan Krista Helea avoin ni ronkalna a thleng chau donani engwangin nge chu thlen theyang ti in zo chuan pathian nina min shil dan chuanin he khovela hian mishing ten thilan ti na hianin aron in rol ve don ti asoya chu engtin nge iti chuan mishing te hi angel te mangin ron tlo donani apani na chuanin he khovel pui hi thil maktak supernatural deliverance chan chhuana ro pui tak ron thlenna mangin aron kan donani chunga thlenna turte chu ko shang shanga anianga medical profession lama anianga tin minol pui chunga ani bokang tina pathum na chuan mi pui tam tak pun khom na thilmak ro pui tak aron thleng donani apalina chuang khoveram pumpuya foreign fields kan di chanchin cha shil na hmuna hianin thil makro pui tak a thleng bokang apanga na chuanin he harna hnung alo thlen tur chuan lalpa mi te ampung khom donani I thin lung put mang ang hi ka thin lung put mang ang ania I tharau chan mek le ka tharau chan hi ain an chuan tuna hiang ka unaw I kut chu rom phar chhuak ve ro tharau mun khada phuar kan ni a Krista chuan unaw kan ni hun hnunga harna aron thlen theina turin I thau chhuakila he khovela hian deliverance tharau chan chhuana I thlentirang umhyang